samhul pathani somni paruk ni lai ni kan lo thleng le ta khovel thu thar langsa zinga Russia Ukraine in dona a thil thleng thar te tin Middle East lam te pok an hrut le dona Ukraine sipai te chuan Russia ram chung oil refinery oil thlit fim na mun lian tak mai an bei hei hi Russia and Ukraine ram an bei tharlam bera ki fa mi pasari an thi nu thil thleng kha nia Ukraine hen phu balak nan kalpui vele tarep mai Ukraine sipai te hian Krasnodar Biela Russia oil refinery le Novorossiysk longchol na muna oil terminal an kap ni in Reuters chuan puanga Kiev sipai te chuan Russia target an nei hi Russia tan chuan strategic infrastructure poimo tak mai ania an sipai te an man tangkai me ka ni helai biala hian Ukraine chuan drone tam tham takan kap lut nia soi ania ram pani te in be ton mek na hian drone manga in chan ton na hi anin beidan tlang lon berani mek ani Telegram thu chuan siama Ukraine General Staff chuan oil tankera oil phurte abonasa a heta hian kang mai lian te ken chuaka Beriv military plan chu bei ani boka heta hian Russian S-60 reconnaissance aircraft an kap chetel nia puanani Ukraine SBU Ukraine Intelligence Domestic Security Service official chuan hebe puithlakna hian Novorossiysk a naval base bula landing vessels chulaya long ding pakhat chu an kap chetel bok ni nan puang Ukraine drone manga Russia chimlama be puithlakna lian taka mi pathum an thia mi som parokin hlia mantuar ni an official te chuan an puanga Ukraine drone manga be puithlakna Russia ram chunga thlengve de umolmol mai Russia chimlama hian be puithlakna lian taka oma Black Sea longchol na mun Novorossiysk le khopui Rostov on dona Krasnodar ate chiatna engemaw zat thlenga heta hian mi pathum an thia hliam hi som le paruk an om Russia Defense Ministry chuan Ukraine drone jani somli pakwa Russia ram bial chunga ron thlok lut an kap thla ni na puanga hengzinga hian Black Sea chunga zale som paruk zet an kap thla Krasnodar le Rostov chimlam bial chunga somko pani an kap thlabok Rostov Governor Yuri Slesar chuan poikhona thlenga hian paint shop te warehouse te apartment building palile in som pani achiani in a puang mi pathum an thi ni na puang boka Telegram video footage fin fialawa chuan drone angchi boro ka thlok engzoi zoi mai chu Novorossiysk residential apartment block a hian apuak dur lai te ti lanania oil port lian tak muna direct in athlok lu ta heta hian atholu nu loka hian mayal hlom lian tak boro ka zam chhongoi ngoi te po video footage a hian ti lanani Krasnodar Governor Veniamin Kondrativ chuan hebe puithlak nei Krasnodar bial chunga Kiev chetna lian ber zinga mi ni na soya oil export terminal bula tupse apartment building pakhat chu an kap cheboka Russia sipai te hian Kiev thotan lampang khan an beya tunkar thotan thole khan an beya khata khan chen na in ninga mozat a chhia kang me chuak boka mi pakhata thi bokani khami nu khan Ukraine chon ti hian Russia mun laka be puithlak na hanron kalpui vele ta ni ole Middle East lama han lut vele ta ila Hezbollah Israel in kar tuna hian a boi chhomeka mani kan Israel chuan Hezbollah military chief kha Lebanon khopui Beirut a be puan thlakna khan an thata Hezbollah laman thin rim hle ni in khovel media ten an puanga hewang hian video nung bera po khan be pui thlakna phubalak na ra phlak tak mai Hezbollah tangin Israel thian an tur mai thei tiang zong khan kan ron puanga kha kha tuna hian ani dan halani mekani hemi te pani Israel Hezbollah hi Gaza buai nu hian Gaza mi puile Hamas ho thlopna tan Hezbollah hian Israel an bei hani kha ramria drone te missile te Hezbollah te hian an kap na sa thina Gaza in dautan tirlai borvel kha hania khathil thenga khan Israel chuan Hezbollah ten ral thuam an ron ka thin an ti top lawani chuan na takin an chang le dona an lu chil don ni khan an puang thina United Security Council thuremna 1701 angin Hezbollah te Israel ram ria tangin hlataka kem somthum pon lama anin thiar chuak turani ti khania chu khovel sarkar ten mala rose chutinga man la lawa anche lawani chuan na takin Israel chu achedon ni khan Israel khana puang thina ni kha amaro chu khovel sarkar atangin UNSC resolution 1709
chuti hlotlin ani tak si lo wang le Hezbollah ten Israel an beichhun zom zela wang khan Israel sipai te Lebanon chimlama lutin Hezbollah mun te han suwa sama in beina in dona lian tak achuak ani kha in dona kha nikum November thla khan in ka hai manga ti to pania maro chu in ka hai bo chen na tam taka oma chumi in chan ton na chu tu na hian la thleng me kania in ka hai thuthlung ero al om reng thung Hezbollah ne in ka hai an nei nuwa Israel chuan Lebanon a chet na civil mi za somni pasari an thi to ni in UN chuan a soi United Nations Human Rights Office chuan Israel le Hezbollah in ka hai puan ani nuwa Lebanon IDF be pui thlak na sang wangin civil mi za somni pasari borvel an thi to ni an chuta in ka hai thuthlung chu pol panhiten zom se an du thu UN chuan thu chua aron siam UN Human Rights Office thu puang tu Thamin Al-Khitan chuan in Geneva press briefing a Lebanon le Israel in ka hai puan ani atanga kum khaddon hani nuwa po Israel sipai te beina hapung chho zel ni in kan hria hewang hen Lebanon na civil mi te tual thi na le hliam raplak tak tuar te chian na thleng chhun zom zelang te omani chuwangin he in ka hai chunga hian in ka hai dan zom thram turin le chu tianga be pui thlang na thleng to lo se han du thu UN chuan thu chuan siama November ni somni pasari sang ni somni palia in ka hai thuthlung siama khan Israel le Hezbollah pani hian Lebanon chimlam an chua sananga yani ka chuti rol chuan Israel chu Lebanon chimlam atanga lo om ron thleng zel theile Israel himna ti che thei thila om zel wangin heta hian Israel sipai te hi mun then khatan lo oma Hezbollah chetna na chang let ve zel boka in ka hai thuthlunga khan Israel himna ti che thei thil le chutianga Hezbollah malang na thar omani chuan warning pe masalawin Israel chuan Hezbollah abei let theyang ti kha in ka hai thuthlunga khan an zia miawa wangin Hezbollah te in ka hai an bo chiat awanga Israel be pui thlak ngal na angte athleng nual to rengani Lebanon sipai te le International Peacekeeping Force UNIFIL te chu Lebanon chimlama hian an lu ta heta hian Hezbollah te na mun ma an chuasan an op chhun zom zela an lu chhun zom zel boka chu tiang chuan in ka hai chunga hian malak na tur duan ani Hezbollah chuan mun ma an din thar le mek nia soi thin tu Israel chuan tu hnaya Iran thlop fir fiak pol laka hian be pui thlak na han kal pui nual mai cholni po khan Hezbollah military leader pakhat an thatani kha hi tuna Hezbollah thin rim ron erlet thei mek kan puan thin ka ani Lebanon chuan Israel chu be pui thlak na lian tak manga a chan let tur thu apuanga hi an hruai tu lu ber an hruai tu lok an sipai ho tu Hezbollah ten an chan hnu ani Lebanon Health Ministry na tarlan danin Lebanon a hian in ka hai puan ani atang khan mi chathum som thum chuang an thi to ni nan tar lang thunga mi zakwa somli panga vel an hliam ni in an chut bok heng an thu puan an chin chia te hi civil mi le indo mi te thler rang lawa an puan chuani in Hezbollah emo civil mi thi emo a rana puang lavina vai hetiang hian Lebanon Health Ministry hi chuan an ron puang ani media then khaten an puan dan chon in ka hai nuwa khan Israel chetna wangin fir fiak pol le an tran rol pui sila keng pol member zathum somnga chuang an thi towa Hezbollah mun zatel an kap cheto bokani Lebanon chimlama po be pui thlang na lian tak taka kalpui ania in ka hai nuwa Israel in be pui thlang na lian le te na wan kalpui hi wei sang khat jan hi chuang ani der to ani UN Human Rights Office in tarlan danin nikuma Israel le Hezbollah in the watang khan Lebanon ram chunga mi sing ruk sangli chuang Lebanon chimlama train an tlan chuak ni nan puanga hi in hum himna an zon wanga ni chung ho chu IDF ina kulan siam UNIFIL UN muanna sipai te nena an hun ma te han tlan tom himna zogin an tlan dar hlum bokani Israel chuan Lebanon ram chunga wall crossing a siam hi square meter sangli borvel ni in hi mi puite chuan anom na hun a kirle turin har satna an to phana ni in UN Human Rights lam chuan an puang bokani ram chunga ral tlan zong te chu an chen ne lama an kirle vekhi angai ni in UN Human Rights chuan an soya chu tenga malak na an kirle na ti boi tu chu Israel ni in Hezbollah lam chuan an pu ve bokani ole Ukraine chuan US President Donald Trump a ruam man na siam chu an pom donem la chiang lo ma se mason na om mek ni in puanania Vladimir Putin le US President Donald Trump in biak na turte
Zelensky te nena inbiak na nei thei turin mason na thui tak akal to nia soi ani US le Ukraine mediating team te chu Geneva trama ruam manna Russia Ukraine inrem na atana ruam manna chop chuate soi ho turin Geneva an thu khoma heta hian Ukraine chuan trama na lis asiam hi Russia du thu sam lis ni in a soi sela Kiev chu Moscow kuta aram peturin tram hian ruam manna asiam ani tin Ukraine chuan an puwa he Donald Trump ruam manna hian Ukraine chu sipai bituk chin nei tirte nei to zom lo tura ti te tiang chu Trump ruam manna hian a ani Trump ruam manna hi tlem ti danglam rotna oma Ukraine le Europa anti danglam hi engchiange hriatalani lova President Volodymyr Zelensky chuan Ukraine thlop tu ram somthum omna pol video conference a thu soya Kiev chuan Donald Trump ruam manna hi an thlira mara chu sensitive point ngai tu ngai thil alo ni na puang hemi ma hian Ukraine official pakha chuan Reuters a hril danin framework hi athupung chuan an thlop ni in puana nia chutiang rul rupu chung chuan Geneva in biak na kai hruai tu Zelensky chief of staff Andriy Yermak US team te ahma chon bokani White House a thuwa soina Trump chuan Ukraine in dona chin fel chu all samlo a all ai lo ni na soya ma se inrem na kan nei to hle ati thung deal hi siamania chu pom turin ruamanna kalpui me ka ne inbiak na me ka ne he indona ti top hi thil all ai ni lo ma se ti top turin malam kan pan me ka ni ati a truth social platform a Donald Trump chuan deal chungchanga inrem lo na tlem te chumi jingfel tur chuan malak na ni na soya Moscow Russia President Vladimir Putin muturin a envoy Steve Witkoff chu atir doni in Donald Trump chuan a soi boka Putin le Zelensky tanen rang taka in hu be se ani ti in Trump chuan a soi bok Russia hian Donald Trump ro manna then khati danglam hi ala mulova hi tlang zarala nilova ma se foreign minister Sergei Lavrov chuan kumin kumtir lama Alaska summit a Trump le Russia President Vladimir Putin ate inkara inrem na inbiak na kha ataka ti hlotlin angai ni na soya Kremlin hian Al Jazeera palai chuanin Trump ro manna then khati danglam rotna mek le then khati danglam chu an thiam lo le ni na soi Donald Trump ana tirlama American ro manna aron present anglo takin point som ni pariat then khati danglam ania European version a chuan European drama ro manna point som ni pariat jinga point then khat anron soi chuadana chuan Donbas atanga Ukraine sipai lak chu a huam lo ni in European lam hi chuan anron soi chu ka hi Russia lam hi chuan an pom don lo ni angai ani Kiev chu nei to atel thena Europe rotna thara hian chuan phal sakania nei to atel theyang ti te EU hi chuan an ron rota Ukraine chu sipai anei theizat bituk siamte chutiang te po chu European Union chuan anrem tilawani hi Russia du lo dan vek ni in alang boka mase US Army Secretary Dan Christ Cole chuan United Arab Emirates kopu Abu Dhabi a Russia official tenena anin komna chuan inbiak na chu akal tha a be se na sang takan nei ti na soithung ani France President Emmanuel Macron le British Prime Minister Keir Starmer te kai hruina noya video meeting nei ni in heta Zelensky le US Secretary of State Marco Rubio te po antela hruai tu te chuan US le atran rol puiram te inkara security guarantee ti nget turin task force din an rel hi Russia Ukraine in remna thei ni chuan Ukraine ven himna turatan US le atran rol pui tren khatten in remna han nei dona chumi tan chuan task force din an rel ani Trump and Ukraine tan in ka hai nuwa reassurance force siamna tur backup engma apoina khana ziak tel lava force din tura ro mana siama hian European tranrol pui Ukraine in atran rol pui ram te rot chuani thungani chuan rotna chuan chutiang task force te chuan Ukraine sipai te training an pe anga tuipui boruak le khomola tanga tan pui no thei te an kal pui anga chutiang chuan ro manna point an da bel bokani khotlang te chuan kumsang ni somni panhi khan Russia thil nei sarkar danga Russia thil nei assets angchi dollar tlula ding on zathum vel an thren sakme kania chumi chu tun inrem na hian Donald Trump po hin ron ziak langa Ukraine tran puina ele Ukraine sakthatna ta na man tur ti te tin Ukraine chu US ina security guarantee apek dona wangin US chan tur te po ani kha heti lai hian tunkar chung hian Ukraine khopui Kiev Russia na beina thizat chu mi pasarian kai to ami somni pakhat hliam an to he state emergency service chinan puan dana nia
emergency service chuan mi som paret vel tangkhang an hruai chuak nia soyani bok Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Kyiv le a che vela missile le drone manga beipui thlak chunjom zelani wangin chen na in le civil infrastructure nasa takena chia ti soya Russia Ministry of Defense chuan Russia sipai te hian Ukraine a sipai hmun pui defense industry facility te energy facility te le drone dana hmun te an bei ni an puang thunga civil hmun ma an bei lo ni in an soi thung Russia a Krasnodar region a Ukraine drone manga beipui thlak ana awangin mipakwa na taken an hliam boka chuti lai chuan Ukraine ram Zaporizhzhia biala Russia ina alwa chulai hmuna chuan Ukraine in beipui an thlak awangin mi singli chuang velin eng kol phetha eng an ngei mek bokani Ukraine in dona chik takalo clear to deep state chuan Russia sipai te hian tuna mason na Sivars khopui bula te tin Ukraine khochaklam Novoselivka te Zatissia te Novokonomiche te le Mykolaiv hmuna te mason na lian takan nei ni in atar langani Russia sipai te chuan dar kar somni pali chungin Ukraine sipai tena long range missile pali le drone zali som pakwan ron ka te an kap thla ni in tas chuan Russia Defense Ministry thu chu aron puang bokani ole Ukraine Russia in dona hian puan sen lo thila ma thleng me ka nia in rem na turin Donald Trump chuan point somni pariat duang chuaka chumi chu thupunga pom ni in maro chu in rem lo na thren khat point a oma hei hi anin rem lo pha thayang em ti te po zona lian takani me ka ni Trump man na thren khata kha chuanin Russia ina ram chunga arin lo Donbas pumpui Donetsk Luhansk te chuta Ukraine sipai omzong te anin thiar chuakanga Russia ram chunga nga puana nianga international hriata chuan Russia ram chunga nga puana nianga ama ero chu Donbas a Ukraine sipai chuasan hmun chu ground a chuan buffer zone anga ti anianga ram pani ten an luat hei lovang ti te khania tin Russia in ram chunga arin lu tel zinga Zaporizhzhia le Kherson atangin a in thiar chuak thungang ti te ania tin chung rambial pali Russia ina ram anga angai Kherson Zaporizhzhia Luhansk le Donetsk pon lampang chumi area ina a huam tel lo pon lam a Russia sipai ommek te ram an lak thren khate Russia chona chu sanang ti te ani tin Ukraine chu NATO membera atel theilo wanga engtika ma NATO atel lovanga tin Ukraine chu sipai army nei theizat bituk sakani ang ti te ani tin point tam takatel boka khatiang kha khang zinga point thren khata khanin rem lo na han nei me kani chumi chingfel tur chuan Donald Trump chuan Steve Witkoff helai Russia Ukraine in dona apalai chu Moscow atir don bokani chutiang te chon ro manna lian takhi ommeka ro manna a ommek lai le traman chutianga in dona ti top tura poina duan chawa chumi ti hloling tura malak na ommek lai hian ground lama chun in beina ala chol chuang lo ti kha an thetaila tin Hezbollah hian an hruai tu an sipai ho tu military chief thi awang hian phubalak na lian takan kalpui thei ni in tuna hian Israel sipai te ala tala ommeka inral rin na lian tak an la naya ingang tekin nge Hezbollah te in Israel an bei thut don rocket emo missile asang tel han kap lut le zoi mai don nge ti te tuna hian borok so sang taka ommek bokani ole thil thleng thar berte he channel a hian in longa chang zel don nia